Sue kasente tan sale daural kapian puye Reng lal ro Phumruk Bung samsari le pangana ziak tu arti hauzel achiar tu ediala pa punte vungati hovin sakhisa anchan lai chuan lalpa churon kalthur thurin anunga chuan pudoru ma chuan aron zui ve boka engti tura local nga ni doni ti in an lo thlek thap hlom mai lalpa chuan oki ha dam thlak se thian ekhai kha khoilam sa nge ni ngai in wachan na salom vele aron tingha lunglunga ton linga chuan lalpa chu lo chang thoin hei thian pawunga kan hi ti in alo thlek troka lalpa chuan chumit lai ni tlatur sen rui mai hnuaia chuan tlangwal ho dar an pheso so chu thirangin ekhai o wanglai nun te po min hriat chho tir ngai vemo ati dai thunga an tlangwal ve hun laia luka an sachan an lim thei thin ziate engdang donova la nu lengiten an lo thlir ngot ngai tua an sachan lai po an ngai to lutuk lo hun lai te angai to thleng ruma khang hun lai te kha o kan lo wa don toy thin tak em in chung khur boy ne le har sana po ngai to mi alo ka thian hawa kan lim thin zia te khati in thanglen kol sen rui mai chu a thir le venga vunga te thian ho po chuan an lalpa chuan eng tak chu ngai to chu ne don mo an ti ril ruk lai chuan vunga nu chuan e khai lalpa me ilolan ve tak chu a hoi in chunga lo lu to khai ti in abana ron vona anin kailu tangala pudoruma po chuan muang chang le ngoi reng chuan azui lut ve halin tap chak zola chuan vunga nu chuan zubel alo chop sak thoya chutia zukhon pa chuan enge pudo chanchin min han kam thot lamole a han ti chuan pudoruma chu a han hoide usak zakin midang an she phak tur an om amu tak lo wa chuan lalpa ni e kanan soitlang chin ngei maya ma se rem han rot fel na ngai na kan thelo hle mai lalfanu hi arai tlat maya in nei thulri turani hanti donila nangmani chung ko moilo na thil ani na chen na om ve bok nen chuan lam tu lai tak kha kan van riau maya chulaya chuan nangma thu ni te seti in kan thu kan bok fel ngot maya thil danga chuan kan nau te ho chu anin huam sang le thungani a han ti chuan lalpa zu khon lai chu muang chang ron dak chok vutin ni e chu tiang chuan lam lai kha chuan mol phona katlulem san lo kadu ber zo ka chu kalo tong to kha sut le theidan kadu ber mai ni nangnin thain ti chuan kan ti sual mo chu kan phur ve tur ani mai lom thildang thulian tham han motor wang le mai bok nen ngoite engpo ni sela zanin lama ngur sange po kalau ti puyanga naktok jing tiana minron zai te khai kangai to na toilo ta in boy pha ta rep ani ber hi mo ti in ain thiam chia bik lova ma se pu do ru ma chuan e khai mai ya lalpa i thiam lo na om reng hleinem ril rumang lai le ngal min nor tuan om tlat phei chuan patling ngai tuan hi abing mup thei thina nia o chulaya chuan in thiam lo du reng te su tu te mo in thiam taka mi ahan nor hi chuan kan ril ru lo do te po hi kan ka hian a soi mai zelania han ti chuan lalpa po chu alo bu ve ngota nang hi ingai tuana a fing fel riau mai khati ngoi takro hun rem chang a zong hun ala om e mangmole ati ve wanga lalpa chuan lamber sakhe chek po amin to boka ton linga chuan a bel choin lalpa hnunga chuan lalpa in lampan chuan anin zui chho ta naka zo bom kholama thung chuan an lal chung kwatele
an koi te chu lalfa pa ngur ku anu pui nei tura chuan anin pe to hlea ma se chapchar olen an tuk kha ni miawa tuna hian mong kai kholam te anin pe ve tongem chapchar olen an mang thei tongem tin chapchar ko thun phei chu ala fan de bok nen an la thok chuak ngam che lova an khowok le uile artela a he kho kho hle mai an nga rei pole ran atlu nem ani hot to mai bok nen mi chiale nam chom ho te chu atur tu ber ani zel mai bok si nen an lal fa pa chuan loi to mai se an tiru em zok to hian ani ma se eng thuma soingam chi ani hlom bok si lo nen an lal pa le khon bol hola dang chuang hek lo an zu mai tur la chu tlanga pa chuan adu du ta aron la top mai zel bok nen an hun ton chu ari phlom kher mai chu tiang taka lal rot chu chu san thei an chakin an nun chu shom hle ma se an hlut lo chuang bik der bok si lo thi tlongot ai chuan ladam ve trek chu an la thlang ve fan zong ani e an lal pa lu ka hnoi phei chu an tai fe paina hi a koi zek zuk reng to maya vok ho takel po in an tlan seng lo ani ber mai ome arim ngot po mei chetan chuan rui pui tham hiala tling to ome sin mole ngur kunga te hola chuan indanga an be ve thung zok mai po a chuti ni lo ngot se jong khoterun tham je thian roi an theni tin zel ome chuti lai kara chuan tlai kha chu bok thanga te pa fa ram kal chu thim ma satin patling meu aron tap ho purmaya thlaphang taka an khuaron loin walupa nena rang takin atlan ngal thoya walupa te zandia ki lai po in cho aban lei the meu lo chu ni e walupa chuan chutia patling ve meu mit tuinen nap tuinen a aron tlan lu ta chu chobar thul meu chuan e khai boka eng thil nga ni ta poi pangte om ta em ni iwa thlaphan mel ve mole a han ti chuan in thlarun thei po ni to hek lo le han thloi thum lam po a soi thei meu to lo voin ka pa chu bang nen varit jan riak va pel pa in ti in thil mul muala kan liama khong ha tlaina ti in zaman mong kung lian bula khan ka chol puya kadai kal dona ti in kan pi heta chuan ka va phei chu kalo bi zui san lem lova reilo te chuan mangang em hian aron treta rang takin ka vatlan thoya ma set in anuk chu anukul chu atong thei ta mai lo ma se do thei tak chuan an lo ngak thap hloma tuma chobar chunzom thei bik la om hek lo an ngoi thap mai han chunzomin in ni deuh chung chuan ngal pui ton dip alo rap pop chu ni in an lo bom khatlat to maya amit tui asule loka chan ngai na ka he box si lo nen a out chuai rai rai kha kamit thale ka thinunga hiam chuta an ngoi wanga a soi zom thei ta lo wal pa chuan a chotlang lek lai po chu bar thei to bi khek lo a thlau topa tuium hu na chuan a kut sil fain arum ngat mai midang po chuan choi chunzom lam soi thei to bi khekau le an thau thaveka pobo ka bula chuan kal nain awahan poi tak em o ti theila atlem hle mai siamo ti in a han tong thop sat maya eng bonus se kha i thei ram chuan chokha lobar phot te khai kan lal pa chu ka han kam thot chinanga ti in a chuak ta hala a chung te chuan bo ka chu zamdia bar tu chuan han norvia ma se solem ngaina omri hek lo le tap ko ma chuan thutirin meilum ai pa chuan an thiamang tokin an lo hnem ve mol ranga mong kai kholoma ve thung chuan vungate nakal lalpa chu anin lama chuan ho chhota in a thlen chuan upa te po an lo la om thap hloma ton linga chuan sachek bel le lal sachia chu da in a chuak le ta hal daya upa ro thura chuan mit meng fi bram chung chuan ton linga chuak tur chu melin
a mela lom na mu tur wang kher mai lalpa lam hoi pa chuan enge ni ta chuti taka sakhi po lam mungai lo ni om fasana sakhi chung chang mai maya khokhat lalpa ve me han kal tak don chu mole alo ti bung le huta lalpa chuan a vai bel e khan khon thlak pa chuan ani takemo adik sia mai tu ro amai ro chu vunga salu ka chan sakzel mai sia ka in thlarung ve devin a check kalo hop chak ve box sinen lan ve thain ka hredeu kha ka kaltlang tangot mai lo mole nangni in lo tel ve chuan kan tumain kan rei le ka hlau de bok nen ma se kha vunganu khan hoi hom takin zubel min lo hun man mo peka akwang han om khomoi ve lo chu ti in ka han toy khomong ve de ka ti lo mole chuta a check an lo chhum hin kha ko hop lo an hlau pheng khan min chel peka tin ani kha ti in hey karon so ho sak not mai hi mo in hop ve cha karing de bok nen ti in anui ve huwa upa ro thu re ro chuan chak la lo ve a khonge zanria kel hun nai to eti in a tho ta tro chua lalnu la chuan enga nge mo I thonga ta ala malom hei sakhi in hop klang chumale ati po chuan ngoi teu khai chungten min long ngak rei luang eti in akal tanu nula upa dang te po chu an trin ta phak loma zo bom khowalu pa chu lalina chuan loilut ve roin an ni chhum ko po chuan zanria an lo bar ve meka chutia an khowalu pa lo lang ta hlol chu eng thil nge ni ta ti in dalnu zok chuan alo chhon thoya lalfanu ngur kungna mel thasen so mai po chuan lo thlek ve thoin alo ngai ven ve hlea sailo lalfanu ni om renga mo hian ango sar so maya adongo mai bok nen a mel tha em maya chutia mel thata chu arilu po apa ngai tu chuan a tha kher mai apa le ute khosak non phung wang hian atwal dim lo phagian maya an ro rel dan la adu thu sam lo na sangyan mai mi chum siale re teite khongai em lain apa le ute chuan an rok she hau lo thung ma se ani me chia ve me mai thu soi chuan an to te po ati sai hek lo mei che finin tui khura la kai lo ve an ti san mai zela chutiang taka kholian an ni theina chan po chu an thu nei na an man thiam wang ani ti chu an chura pui mu hriat reng mai ni lalfanu chuan ku shen eng thil nga ni ta le I lo wa chuang kai ma te khia vele ti in alo be thoya chuta walu pa hrenga chuan ni e hei thumhan mo thlak deuh hlek a oma bok ale afa pa chu bangram kal chuan thil mola zaman mong lian bulloka chu banga wakal chuan ngalpui bu alo wadai pop ani oma apa in chan thei bok silo nen aron ho chu anin po tloma salem lovin minron pan ngala tuna po kan ina alom nge chu thu chu karon thlen thoi ni chu engtiam ma lak chi ngel do ni a han ti chuai de uraya lalfanu chong nu ni chuan apa le u chu a thlek ton chena an ngoi tlan deuh reng nu chuan lalpa chuan chutiang mai maya in rol ve vak angayam ni an ti tin lo ti mai sela a han ti deuh chura ngur kunga po chuan ni e chutiang mi chedai kilkara no pang dul ker satlia thi mai maya in rol man kan ni lo hi mo kan pui nei na tura kanin boss sai ni hi kalta la idule zuklo boy pui ro khai a han ti chuan chong nu ni chuan oi em a chawa mi chenun na po mi thanun nen a lem chuang love chuti tengot ani thei le nem ti pa chuan a thona la a thula apuan chu wala in walu pa nena pek pa chuan kalau tuam venge a han ti nu chuan walu pa po chu lalina tang chuan a chuak ve tanal na la in azuk thlen chuan bo ka po chu alo lo om nge alung ni vak lo bok nen
an lalpa le ngur kung alo chan na chu avain a soi ta veka thenom nai de ho po chu an chan chin shein valu pa la in kal thu hon lo ngai chang suan an lo thu khom thapa an valu pa thu sai chu mak an ti in an lal ro rel da na la an lung adum lo na are to bok nen chu tiang taka an nun na an ngai lut sak lo ta chu an tuar thiam haran ti ve kher mai mi hriat hlauril ru si chuan an bulumi te hriat tok lek chuan an phun ve sup sup mai chuta valupa chuan bok an hena chuan hei kan lal fanu in kalau tuam ve tiang tin min thona apa le utepo akam khat thial nge nge kha kan lal fanu hi zong shin san hlak ni om takamoi ni in ka hria ati mek lai chuan tlangwal an lo pung khom tam ta hlea ole boka hi an in lama lo zuk shroi thlaula tlangwal te ka hanin siam zung zungula kan liam hal mai lo zongin tuna ma duain kan vial chal to ma ne ti in a han tur hloma an zinga lo thungoi ve kar puchol no ka chuan mi an chua zo nu chuan hrenga engtia han ti nge in tum don ngal pui hi be thiam lo phei chuan ti sual ol tak mai ni o mihring tan an hlomin an voi khat se na po hi zung te bok lok an se thla thenia phim phur hle teu khai a han ti chuan valu pa chuan ani chuan eng theng tia han be chi nga niang le ngal pui hi voi khat ma kala tong ngai biak si lova me pui kan che han ngot me ang chu kalau ti mai sin han ti chuan pucho no ka chuan ni e ingai to na chu a om khop mai ma se chu tianga in ti chuan in mi ruang lak tur kha akang chhewek theido ni ati chi violowang katon hriat to chuan vailo hi thanem deuh lekin kan kenga mau burlian tel tol pahnih pathum vela kan benga chuta chuna khatlatin kan han da ta vai ham ang hian la deuh lek atangin kan ham siam maya an thi lo vek poin chu vailo khu a chuan an a veka du token chet kan lain kan khoi thei to thina han ti chuan valupa hrenga chuan a han ngai tu awang chuan puchal no to sai chu thadon riau hin reta chu ti chu ti ve ngai tur ani don chu engtia tam nge nga yang han ti chuan bur khata no panglu bur tia trel tol hi anga yang pathum in siam don chuan chu tiang vel pathum chu in ngai tu angai ni mai ti in alo chang velia valu pa churang takin then om ngai chuan a han wa kol zong zunga an vailo tuilo fu rep in nei phei chuan a poilo vanet in azong pol vat vata chuta adu tok amo ve mai buka tlangwal ho anon in pe tabok nen thil mol pan tur chuan an chuak ve ta hloma mong kai kholoma thong chuan zan ri elai chuan lalpa chuan thil om dan chu an zan ri bar lai chuan a han thil ve ta ngur sang chuan thi dan dang in siat miau si lo chuan ming chedon maila apoi chong leinem ati ve ta ka chuan lalpa po chu atho ve huai mai tuna chuan do ru ma kho khon bola ro thani ka du ni angai tuna a fing ru riau mai hunrem changa kalaro tang mole ati ve sau sawa chutianga in nei thul thei tura an ngai wang chuan an chung ko po an mel alim ve ta hlea ngur sang ber chu a ming che tur ber ni ma se a lim ber moti mai turani a thiano sil hlana ngak ler khel mai zanria bar kham chuan singa te run belvatin leika pui tlang sanga chapchar hun bo ruak thiang kuk mai kara chhor thlapui arondak eng phung mai a chuan a thil hril chak ber mai chu lim tak chuan a soi bor bor ranga a lim lu tok mit mengmol mai chu ani chu chhor thla eng mai chuan a dia thian de ser mai tuifin dia thuk tak dum kuk mai ni engin a chhun te sur ang mai hi ang ber mai ome singi po alim nang yare chutiang taka an thian no lungai na ruamat ta traple rumat lo sop to no tu na men lova
lima aron tho chuak le chu lompui le hlimpui le urol chi la ni hek lo le achang le anhanin ko le ngota achang le an zuang du nang tor tora tlangwal in leng ron chuan kai ma jong chu thudang reng reng aleng ri lo ngur sangila chuan oilal thian uvong hi silvat ro kalorai tak tak emote hi alo ti palange o ama ka du lo ta wang le ama ka nei theina tur ani don chuan ming chiat po ka don phal lo ani chau zoka chuti ni su se hetiang te hrepa mi soi kai tur hi chu kangai ngam bi khau lawang ti in anui var fara chingi po chuan ani ngot tak mai tero ama zok zok khan alo oi vai phai chuan ming chiat thonna ani hial om sin alo ti ve in an nui dun har renga chingi in leng tur an ron kalta ka chuan chingi nu chuan in chunga lu tur chuan aron ko ta ka chuan anin zuirut ve ta a atok zik taka chuan pudo ruma chu lolin lampan chuan atei chuak rang hlea ala hmain in then khata chuan meikhu aron chuak lat lata in tamzo ka chuan meipo ala khulo hial mai lalpa in ma taka ati wang khan atle chawma thiak thiak ngai mai lal chhum ko po nu ber chau chu alo la tho chuaka mei anon tran ve chau alo ni awadak nek te ka lalnu chuan e khai lo kal ro khai pudo iwa ma ther ther mole a han ti chuan ni e karon ma ang khop mai lalpa khan jing fira local tur khan min te sia karon tlayang ti ka hlau lo male lo ti ve in hei mei po lum tran to don ania ron nai te khai ani po aron tho chuak ve don to ma sin a han ti chuan meilum chu a thut nai ve sur sura an lal chung ko te hi an rilu a cheshan lo khopin a hria ma selal dang te po hi khon bol an nei azir hian an mi zele rilu put mang adang lam ve theriau thina tuna po hian khon bol te an sual veu shan lem lo an yang e tin angai to rau mai lalnu chuan pudo nangni in kumin thlo ma tur chu i mu pui ve to reng rengem enge an don melte han ti chuan pudo ruma chuan kalam mu pui ve chi lo na an soidana khazong arama thain alei po that mel khopin an soi khamo engpo ni se han kang thapot mai sela a poi mo ber mai tia chutia an ti mol lai chuan lalpa po aron tho chuak ve to a tuium hun mun lampan chuan a mai te a han phi ve nok noka a puan ven lai chu lim chawin a sa umbur lang hok khopa a lim chaw chuan a mai a han su pok poka tap ko ma chuan ron thu ve ngalin lalnu chuan a kam cheteu nan a tui bur al chu alo chop ngal thoi boka hoi kha pudo han muam ve te khaya han ti chuan pudo ruma po chuan han muam ve in oho ho iwa han nei al tui em ve mo kan lalnu tui bur me uzong awa tui vong vele han ti pang pangin lolpa chuan pudo kha tu tam soi tur po om san lem love ke ni chung kolam chuan in han ron chidang khan ngur sang rai to hi in va phat mai po arem lo na a om san lo ni chu mo han ti chuan pudo ruma chuan a chuti ni ngai chuan eng tiawa kaltur nge ni ang theini se jong khon bol upate hriat pui ngeya kal ni se adu om bok ve mole aruka palai kal ni ai chuan anom po anuam deuh ngeyang hanti ve in lalpa po chu angoi vungvunga chuta ni te se khai eng po mai hi kan ma chon angai zo ta ni ber mai hi mo ole upahoron kai khom sela kan lo soidonia akal om chi deute ilo hol to reng amo chu hanti chuan pudo ruma chuan o hual anim mayang chumo chutianga thulom om lo lam vathlen tur ni chu thilna mai lo tak ani don wangin mi pa ngai chunglam deuh hlir kalna chi ani e vunga te ho kal mai serati hi kadu dan ve mai chu ni a engamo thleng pallaka po mani in veng thei tur hlir
an ni angai ome kaloti ve mai mole han ti ta ka chuan ole chu zong a that viau don chu karon ko tir don ya ati lai mek chuan pudo ruma po chuan ni elal pa ke po kavatrin tonget in a tho hloya ma selal pa chuan akhaya upahu po an lo la kai lo hi mo han ti ma se ngoitre upaten min lo murit palange ti in apen chuak ta zoka chutia zo bom walu pahowa tlangwal somngarwal zet mai kalta chu an kal chakin mi thatlangwal mu turan wang phar mai mi tam tak riru po akal dingin mi chele mi thakar a zaw zeta chu an ngai tuana alo lang hal zut zut to mai mi chein chu han en mai po chuan a hriat hli loma thal thile tropui ho tur gamna tur po ni lo khop ina tam ta hle mai lalle upate la chuan chung ho po chu in pezon tel lam an soi ngai hek lo tun ma ai khan an thlau thana sa to hlen di ti po a hriat renga tun tum thil thenga po hian anin lak than zia chu lalpa tong kam mai ba ka mi pui zaleng zinga po alang chiang ta hle in an the to hela ni ma se chutiang ngai to tak man an ni lo bok nen an thil ti tur lam chuan an ngai to na a hroi le thoi zoka amun an zuk thlen chuan walu pa chuan ngoi te u phim khurangai hle doni o khua athim ang reng bok nen mei cherka han po buk le de ula amun mai han bi chiang phot teng ut in ro han rel zunga kong laka an lak sa maulian thale se rang tak pathum ngo chu achang so popin an vailo ken chu anan beng bal mul boka then khatin ab bom na lai tak an lo chian ve boka man mo tak chuan an vai ham siam chu han la kain la deuh taka tang chuan an war luta an han ham tran ta chu vele ngal pui ho chu an ron thlok ri vung hlomin an bok thal hlom na chungin an chung lok ate chuan an ron vir thur mai bok nen an tong thom an hriat thei an ring ve ani che kang chumo an tong le thom an dim ge mai tuma an tong long ngam hek lo an phun sep rangot mai khoi ho hian thom te hi an threvet che kaneng chumo re fen ham nu chuan an thlok thom po are ta dok mai chuta walu pa chuan ole du tok ri phot teang kawa en chiang chinga tin awa nai ta hala an butwal zol file lut mai chuan thichia silo hian an lo la thal phung mai an wak zut thlom nain mishing an ron ngai sak mel than mi lova ole local hlom teu kan thilam ka a thok tha mel viau mai ti in a aw talo lova an ron kal khom nu chuan chu banga rong chu an han bi chianga an ko puya an lo nuk lo chi lo deva ma se tak sa chu an lo ezo duak mai aro chu alo fil deuh thuang mai bok nen tlangwal ho po chuan an ra plom kher mai chu tiang tak chuan ngal pui hi an lo chengai ti po an hrengai lova an lo chena sa thei ti po mihring tan be mai chi zia za po an lo ni lo ti po an chiang hlom ta kher mai le walu pa chuan han nuk choken a ruang fil thro chu an ko to la chuan a han da jet chong mit sira en dek an tam ge mai le ole tuna mau han sa thoi ula da pin tel thoi tang u an chung te mutan po anuam don silova sarthia chia ani tho bok nen khopona kan phum hal mai don ne tin apon kan chuan a han tuam hlom thoya chutia ama lang lova an tuam fel nu chuan an ron nai ta triam hlama dap chu ron siam pe thoin an han tuam le ngal thoya ram hruin an vet chuak le veka anin pe nu chuan mong chang lo chuan an zon ho ta ngala walu pa chuan atira lalpa aron to chutiang mi chelai kil kara thi mai angai poimo lem lo bok nen han hrile chu tul ati to lem lova chuwang chuan kho chung lam hrilem lova mun rem changa phum mai chu thaberin a hria ma se chung te ro han hril hria chu tul an ti in tlangwal panei chuan tir ta ngala
khodai ngai chuan in ngatin thlan tur chu an lai ngal mal boka thing toy sui zum le ma bul cha sui zum mang chuan lain an tha a thalom mai bok nen le thalai tur de wa chuan lai an ni boka an be se ai ma in an lai sot boka rewak lawa chuan in lamatakin an chung te po an lo thleng ve to hianin an ron trap ngal roi hlom mai chu tianga sar thi chu khochung an lu pui thiang khochung lu pui thiang ani lo wang chuan be se ena ponin haulo a thlan mu ma vel re chiang turin an local ani ber zok ome zam reiru tok ma chuan anin phum fel ta sama an ha bok nen mi thi khongoi thlak zet mai an mu chiang hlom bok nen an ngui ngei hlom mai te chuan an phum fel zo to nu chuan mani in lam pan chuan an trin dar ta sang hloma ole kha zong kha tun tumata na kan ron da thei te chu ani le ta e